Hmasa in Edenthar Branch Kristian Thalai Pawl Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Thusawi tlak ah te min lo ngai a hei hi ka thusawi dan hi a nihna ni chu ni ni lo chu ni lo tih hian ka sawi pawp pawp mai se min sawm duh zawk mang e aw ka ti a ka aw hi chau deuh a tawngtai Bethel camping centre ah camping kan nei zo chiah a chawhma khan kan rawn haw a ka hrawk te hi nuam chiah lo a theih mahse a ring thei ang ber chuan tawng kan tum dawn a ni ka lawm hle a. Kuminah branch hrang hrang atangin sawmna Pathian khawngaihna avangin ka dawng a, a hmasa ber in ni a, a ngai ngai hi ka sawi kum tluanin ka sawi hmel khawp mai pawimawh si a, tun kum inhlan tharna a ni bawk a, tun kum chu member te kha rawn kal hi danglam ngam Kristian Ni a ngai tawh a ni, Kristian satliah ni a hun tawh lo tih a ni ka thu ken chu. Pathian thu thianghlim ngaithla ila kan inngahna tur chu Samuela lehkhabu pakhatna bung 15 chang 22 na hi ngaiteh inthawina aiin thu awi chu a tha zawk a, berampa thau aiin a thupawm chu a tha zawk a ni. Ngaiteh, inthawina aiin thu awi chu a tha zawk a, Berampa thau aiin a thupawm chu a tha zawk a ni, tih leh Johana khan bung 14 chang 15 na, Nangnin min hmangaih chuan ka thupek te chu in zawm ang, Nangnin min min hmangaih chuan ka thupek te chu in zawm ang, Pathian thu. Thianghlim kan rawn chhiar chhuah te Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Kum a thar bawk a, kum hlui lamah khan enge kan tih sual, khawi lai nge kan dai sual tih te kan hre vek a. Sap ho hian New Year's Resolution an han tia, ah tiang hi a tul vak lo va, pian tharna hi pawi a sim pawimawh ber a simna tel pian tharna hi. Ah then hi chuan Facebook ah te hian ka lo hmu thin a, an status ah hian kum thar atang chuan mei ka zu tawh lovang, a zu ka in tawh lovang, chu chu ka ti tawh lovang an ti lal Isua hi han nei chawt mai la kan sim chat mai ni, han harsa mahse thlemna han tam thin mahse a thu kan awih tawh chuan Va dai sual hi har a ni. Nia mihring nihna ah te dawh eng nge tih sual te chu awm ngawt ang piang thar tha em em han dai sual palh te pawh a awm ve leh thei tho a ni. Mahse chungah chuan hmanrua kan nei a, chu chu tawngtaina kohhran belh tlat leh Bible chhiar tam kha Bible chhiar kim kan han sem a, chhiar kim ai chuan a chhunga mi kha ngai pawimawh ila a thu awih. Nih hi tha ni, chu inthawina aiin a thu awih a tha zawk tih a ni a. Saula khan Pathian thu a awih kim lo va, enge Amalek ho te kha va that vek la, engmah zuah suh ang che a ti a. A va kal a, an lal a zuah a, an beram pa te, an bawng te niang chu tui a tih hmel a nih hmel ka ti a. A tih kha mi vang khan Lalpa thinurna a chungah thleng a ni, ka inchhir a ni tih Lal atan ka lo ruat kha. Tiang chiahin tunlaiah hian Europe Kristian te inthawina awmzia chu dan anga Kristian nihna avangin an ram leh hnam a tlu chhe mek a, France ram chu 2000 2000 aw 2030 ah Muslim ram a ni dawn a, Wales ram chu a tlu tawh a, US khu chu ni e thlarau mi khuan tam em a, bawhchhiatna karah khuan Pathian khuan a la hum tlat a, South America ni se a lak tlak a lawi khuan awm tawh lo va. Ih entawn tur a ni. Chu chu Mizoramah hian hmaan atangin ka lo hmuh tawh te hei hi experience sermon a ni si a. Mi pawi ka sawi ang tih ka hlau si a mahse Pathian vangin ka hlau duh lo va a nihna ang tak ka sawi mai hi tha a. Malaria damdawi hi kha em em malaria kan kai tawh chuan a ei tawh chuan kan hria ang a quinine hi kha em em a ni. Chuti chiah chuan thutak hi kha a ni. Chu chu kan mamawh a ni thutak. Ram a tlu chhe mek, a thu dik tantu kan mamawh, chu chu kan mamawh. rawn tiin, Chu chuan dik lo, kan ram hruaitute an dik lo, kan kohhran hruaitute an dik lo, kan thalai hruaitute an dik lo, mi dik hi kan mamawh tia pakhatin a rawn au chhuah pui a, an do rawn leh vek bawk sia. Mahse chung chu ni a tha, Krista chhinchhiahna putna a ni mai thu dik au chhuah put chu. Chuvang chuan tun kum chu huaisen taka Kristian nih ngam, sual huat kum Vanlalsailovan a tia Mizoram chu Sual haw lo mualpho hlau hi kan tam a tia dik chiah a ni. Chuvang chuan dan anga zaninah infiah kan ngai ta theuh a ni. Kristian chhungkua ah ka piang a, tet te atangin thla thum thla li kan in baptisma ka chang a, beginner atangin ka tan a, senior department ka chhuak a, Kristian thalai pawl tun hun hi ka thleng ta a. Tah chuan hmasa berah chuan kum thar a ni bawk a. Nimin kha kan siam tha thei tawh lo va, eng anga i lo bawhchhiat tawhna pawh kha tha lo, thil tha lo i lo tih kha i inhre reng a. An pawimawh ber zawk chu hei hi i inzawt tur a ni, mi piang thar ka ni em? Lal Isua min chhandamtu, ka sual zawng zawng min tlantu kan tih khan a pawimawh ber te vanram kan kaina tur. Nikodema hnenah khan a sawi a, In pian thar loh chuan vanram in kai lovang a ti, pa ram in thleng lovang a ti a. Chu chu pawimawh ber tleirawl ka nih tawh atangin thil ka hriat chho atang hian Kristian standard hi a sang khawp a, ringlo mi ka lo nih thinna a Mizo Kristian te chauh ni lo phai ramah te ka lo awm a, kan college ah te I a vai Kristian te an awm ve nual thin a, nge Pathian khawngaihna avangin college ka luh laiin 2004 nge panga kum khan Europe ram te ka zuk fang ve a, tah te pawh chuan ringlo mi hian mak tak maiin keima experience atangin ni a, Kristian a intih tawh hi chuan tlem hian kan dah sang ngei ngei. Tun hnuah hian hei kum nga kal ta khan baptisma ka chang a, Muslim a ka awm lai leh sawi nuam tawh lova nun hlui mahse sawi a ngai a, khawvel lam kan lo dai ve nasa a, a khang lai te kha chuan mi hian min teh min teh lo re re. Mahse Lal Isua kan nei chinah chuan Kristian ve si kha ka ni tawh tlat. Tun hnuah phei chuan ka sam style thlengin min teh min teh tawh mai a, fimkhur ka ngai hle a ni. Chuvang chu kan standard hi a sang ve ve Lal Isua Krista thihna kha a sang a. Mahse vawiin kan hawi let hian chawhpawlh nun hi a tam em em a ni. Chu mi piangthar ka ni em? Ka nun hi chawhpawlh em? Tih hi kan infiah ngam a ngai tawh a ni. In inkhawm taima em em a, midangte inkhawm lo hre em em mihring ka ni em tih hi tha, inhriat a tha. Awi, a inkhawm ngai lo re re ti a, mah mahse mahni invei a hun tawh a, ram hi a tlu chhe mek. Chakma ho chu an in tan tha lai te zu in an sim luih luih laiin an pi chu an Christmas ah te titiat lek lek pawn zun in an rui thle vek a ni Marpara te kan zuk kal tawh a ka hre ve thin a hmanlaiin mahse tun hnuah chuan doctor zir duhin a thenawmpa sum nei chuan a sponsor mai a chuti khawp chuan lehkha a inzirtir a mahse a tha lai hi kan thle mai mai. Kristian nia kan duh tawk a, mahse Kristian piang thar nih kan tum lo re re. Chu inthawina thuthlung hlui lamah chuan kan hmu thin a, sual tih chuan ran talh te a nia. Tun hunah chuan inthawina tam tak hi kan hmu ni dan anga Kristianna chu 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 Sap ram tih te Mizoram te pawh ka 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 hrut tel vek a nih chu. Awmzia chu then chu sum kohhrana an thawh hnem deuh a. Pathian khian a ba maw tih khawpin biakinah hian nui duh miah lo a rawn lut te hi ka hmu tawh thin a. Tiang kha chu, chu ai chuan eng nge thu awih Lalpan a duh zawk a. Active member a that nih a that rual rual inkhawm taimak te chu chu kan tih tur a ni Kristian kan ni kan duty a ni. Chu chu mahse Pathian mitah chuan leh a thu kan awih si lo chuan inkhawm satliah kan ni mai. Kristian thalai pawl a tel hi kan tih tur ngei ngei. Mahse kan pian thar si lo a, sual kan sim si lo va, kan taimak si lo chuan Kristian thalai pawl member satliah eng ang pawn chanvo nei la, OB thleng thleng pawn ni rawh, Lalpa thui awih lo chuan engmah awmzia awm lo. Chanvo neih te hi tha kan enge kan tum tur pawh a ni. OB te hi kan ni chak tur. Mahse vawiin ni khan hawi let hian hmanlai chuan kan thiante hi KTP ah OB te an lo ni ve thin, an ni vek ka ti lo va nia, fel tak tak hei in OB te chuan fel vek ang, lo ip chawi chawi lo se. Kan thiante kha kan rawn haw a Nagpur atangin LB ka zir laiin Lengpui ka rawn tum tawh chuan Ei tun hnu te chuan hei min kawm tha ngam tawh lo hrim hrim a, phone ah pawh min be khat tawh khawp mai, an over tawh an kum te engzat nge i rawn hawn bottle an rawn ti nghal chat theih a, Fakte a hun lai kha nia 1001 kum phone ah ka rawn phone a landline kha la nia khatiang lai te khan e ka rawn phone a aw thianpa hei ka rawn haw tep asin e rawn haw rawh kan vei lutuk che. Fakte i hre ve tawh ngai em? Min han ti a, Ai hre lo ka ti e, rawn haw rawh, kan vei lutuk che a, hei ka rawn thleng e Aizawl kan ti aw engzat nge i rawn hawn an ti thei a, inkhawm banah kan rawn tlan thlang aw an han ti a, rawn tlan thlam inah kan han thu kual laih a, an han thli karh karh a, ka en reng a piangthar inti si kha Coat suit nen, necktie nen nalh tak tak mai khan thianpa phei chuan inhnu pakhat fakte khan ti hian min khawih a, engtin maw ni hian ka trek chhuak a, ka va han piang thar chiang em, khawimaw no khat dang chu tih kha an ni vek lo. K3P ah hian piang thar tha tak tak hi ka hmu a, kan branch ah te pawh ka hmu a, a nawlpui hi tan kan lak ngai ni. Lal Isua Krista hi a mualpho nasa tawh lutuk a, kei chu Lal Isua lam tang ka nia. Chuvang chu keite pawh chu tia i rawn sawi dawt dawt ngamna chhan chu awmzia chu kan fihlim hle tihna a ni mai. Tawngtai tam. Tah chuan mi piang thar ka ni em tih kha in lo inzawt tawh phawt a, lo dah tha zel a pawi nangin K3P member ni bawk. Simna tel piantharna nei bawk ka ni em tih kha pawimawh tawh. Chu Lalpa, Lalpa min ti na zawng a ti. Lal Isua'n ka hre lova che u a tih hun hi thleng mek tawh a ni. Tin ka en thin a, inrel insawi chhiat te pawh hi Tunlaiah chuan Mizo ah chuan lo hluar ta hlek hlek hle mai, kan hun lai khan Facebook a awm lova, Yahoo Messenger kha a awm ve, internet an muang em em khawp a, dar kua message kan thawn kha saw pahniha te kan bialnu te khan min rawn reply a, rang kha kan ti em em a. Thiangah te min lo hrethiam lawk. Pe hel lawk ang. Aw pe hel lo ang. Tah chuan Facebook hi kan en a eng issue emaw an rawn awm a, politics base te hi chu ka la hrethiam a, democracy ramah kan awm a, kan hruaitute an tih leh an sawi te chu a inperhsan hle tih kan hria a. Chuan mahse eng emaw hlek a rawn thlen tawh chuan thudik hi ka fiah em tih ai chuan hemi hi kan sim a hun tawh khawp mai a ti tih vanga Salima kha chuti chuan a awm rawn ti thut se ui ka ring reng a inti dik fek fawk ve lutuk a tih kha ka chan tur a ni tih te hi ka inhria. Chuvang chuan ka fiah ngam em chu pa chanchin chu nu chanchin chu chuti an ti tih chuan ngawi rawh aw lo sawi mahse Amah atanga ka hriat hma lo chuan tih hi ni ta lovin lung hi kan vawm luai luai nghal mai ni. Mahni lam in en tawh miah lo hian. Mahse chu chu Farisai hun lai khan a awm tho va, Farisai te hlei hlei kha inti thianghlim lutuk an nia. Ka zuk hmu tawh a, a takin ATM ah ka ding a Vienna khuan. Juda pa, Israel pa ti tawh mai ang, Farisai dik tak a nih chu. Tawngtai mulh mulh chung khan a pawisa lak chhuah hma lo kha chuan midangte luh tir a phal lo rar e. Mahse tawngtai char char tho. Chutiang te chu kan awm a. Vawinia hian Kristian ram ti si a, inkhawm reng si a, eiruk hreh lo. A ho e mai a ti ti ru tlat, nakinah ka piang thar mai ang tih nun. Ka thianpa pawh khi a nia, engtin nge aw Pathian thu inti hre zet si hian Pathian chu ka hria nang ai pawn ka hri hriat hma daih khan ka hre tawh min tia. A chanchin kha ka sermon na pakhatah ka lo sawi pek a, min rawn chhuah chhal a. Pathian thu sawi tawh rawh, ka chanchin rawn sawi tawh suh ti. Ka sawi chhan che mi? ka ti. A lo inngaih bel a, ka lawm khawp mai. A nihna dik tak a rawn man a, min rawn chhuah chhal a. Thianpa ka ti, awi a ti, ka la sawi sauh sauh dawn ka ti. KG1 ka nih atangin Krista hmel chu min hmuh ta lo re re, Muslim in ia meidil a i tla dawn min ti reng a, nangni ho Mary Maun atangin ka rilru hi in ti hah lutuk. Sister ho ni se Catholic school ah ka lut a, Muslim naupang keimah chiah tih kha ka inhre ve reng tho. An han rawn lut a, Muslim in awm em rawn ti kher thin a. Zak em em hian ka ding a chu kum ruk nge kum riat ka ni tangin ka rilru hi piang sual vek. Tiang khan nia chu chutiang hun lai atang chuan Christ chu Kristian ram si chu ring lo mi zawk chu Hremhmun ei kal dawn, meidil ei kal dawn tih ai khan chance a awm asin tiin ni ta lo chuan kan han tleirawl chho va chu sawisel ka ang ka thiante pawh. Mahse an thianpa ring lo mi kha hremhmunah kal tir kha min chak em em a, anni lawng pakhatah kan lo chuang reng. Sunday school kan kal a, an han tia chumi department ah chuan ka awm a an tih te hi ka hre thin. Nang chu chawlhni a inkhawm ve ngai lo min han ti. Ka thin hi chu rim thin tlem a tlem a kan han tleirawl chhuak a ni e mei ka sual vang reng a nia tiang eng nge sawi nuam tiang maicham thianghlim atanga tiang zu han tih te chu sawi ka duh lova mahse sawi a ngai si a ka duh vang ka sual ka thiante ka dem miah lova chumi thilah chuan. Mahse, an in kha chu Christian standard a nih chu ka sawi ka la peng miah lo a nia. Tah chuan zu an in ka hmuh khan aia u zawkin a in chuan a nau zawk chuan zir a awl khawp mai. Chu chu ni a thudik chu. I Pawlsawm kan han ni chho va ka ti khan ka hmu reng a, inkhawm reng tho si a, inkhawm reng si khan Pathian thu an sawi thei reng a, college kan lut a, phai ramah kan awm a, Kalkat airport kan han tum chiah chuan nu ho te lai lai nen wine shop pan luih luih hmel hmuh kha chuan Kristian nih hi a chak awm lo re re, nang khawiah ngei awm? Chu chu ni tlat. Tunna chin khan Secretary in mipa ho kan tan a ngai tih camping kan nei zo chiah a. Mizo mipa hi kum sawmah chuan an pul dawn tak tak center an han tam tam zia khu KTP pawh hian kan rawngbawlna hi kan her rem a ngai dawn tlat. Mang an thlak. Tah te chuan chu indemna ang zel ang mahse thu dik sawi a ngai si a, chumi karah chuan a nih leh mi tha i hmu lo a mi? E hmu tha teh reng e, a tha ka hmu apiang kha ti hian a rawn lut zel si a, KTP a inhmang te chu maw eng an ni lo, Zaipawl a inhmang te chu duh duh hun a phur chhuah theih tih kha ka beng a lut tlat kha a ni. Chu kan missionary dan chu ring lo mi tan chuan a ni. Chu chu tunlai thil awmzia a nih chu. Member hla ten a active member te nunah Krista ka hmu lo an tia. Ho e mai heta active zawk te nia theih patawpin kan chhuah alawm. A ral inkhawm duh lo chuan te kan ti theih tawp chu kan han chhuah e, kan han tawngtai sak ve thin e. Mahse lo mak deuh chu a chik hian Pathian la hmu lo chuan Pathian hmu inti tawh hi kan en kar mai ni. Chuvangah chuan nangmah ngei pawh infiah mah la, Facebook ah article te Vanglaini ah te pawh ka lo chhiar thin a, mit pawn ka lo hmu thin a. Tah lam lam mi rel hrat, lam lama sumdawnna a fair lo em em, lam lama thenawm te nek nek i hmuh chuan i tui lo rawk thin. A standard han san zia chu Lal Isua Krista thihna kha a na mai lo va, mahse mi tam zawk chuan nakinah ka piang thar mai ang, ho em ei a ti leh lawk ang, Mizo pa in hi chu ka sawi zia a ho em mai a tih hi chuan a ho bik tak tak, a quit vek. Lei lai ang tih la ho em ei tih chuan lei lo va ni mai. A ni tak tak a, Vaipa in chhaw rawh nei ka rek a a tih chuan e la tih deuh thei a, Sapa in leave it a tih chuan ok la tih thei a, Mizo pa i hau e mai a tih chuan. Chu chu ka rawn sawi chu ka thahnem ngaihna a ni a, hei ka hmu chiang ta. Tum lo deuha Kristian ka rawn ni tlat. Kristian nih hi ka tum lo re re. Ka hmuh loh tlat avangin College a LLB Law ka zir lai pawha Kristian vai ka hmuh te pawh an ti lut lut a, an ti lut lut a, bul chiah bar ah an lut thei zel a. Kei kha Quran atangin kan han en a, ah kei pawh kha kan sakhuana kha tih laia ka sakhuana ah khan awm reng la chu hremhmun kha chu ka kal dawn hrim hrim a, zu leh a duh loh zawng hlir kha chu ka ti reng, ka inhre kar a, mahse Pathian awm ka rin chiah loh avang khan ka indah tha ta, mahse midang kha ka va teh tlat, Pathian ka zawng ru tlat keimah in. An inkhawm bang chiah khutah Kerala te pawh ni tho. South an mak ve leh chhawng khu mi te pawh khawn da zat a nia. Revival eng emaw crusade awm se min sawm se ka ti ngawt mai. Biakin piah deuh chiah open air bar a awm a, an inkhawm bang a an va thu leh dul thei. Tah chu mi zingah chuan mi piangthar an awm lutuk e. Lal Isua thudik rawn thlen tir nan e buh lem leh buh tak chu lo to za rawh se tiin. Chuvang chuan Kristian thalai, hei hi nia mi mal theuh mi dang vei aiin tun kum chu i inhlanna keimah kan han invei tawh teng. Pathian thu awi nge dan anga engkim tih. Sunday school pawh dan angin ka kal leh dawn em? Ka inkhawm dawn em? Kaikim lawmman nge ka em vanram tiin zawh ngam a ngai tawh. KTP ah thawh tan zanah group night ah eng eng emaw ni kan eng lo tur a ni a, mahse Krista tel tawh em ka nunah bialpa ka nei a, pasal neih ve te ka lo tum a, tunlai a hluar em em Mizoramah mah chu ka sawi lo thei lo a hei rawngbawlna hrang hrangah kan kal a, min lo tawngtai sak rawh ka lu nghat hian ka positive ka positive ka positive. Hmel tha pui pui. Awmzia chu kan inthlah dah tihna a ni. Hei hi a vei awm pawh a ni lova, pianthar hi a hun tawh hle a, nakin atan dah that chin lo. Thih dawna pianthar chu a risky lutuk a, khi inbiakin chhuk thla a, break fail a rawn chuan ang vel a ni ka ti tlat, thih dawna pianthar hi chu. Chuvang chuan kan infiah ngai a kei te pawh kha thi tepin nun beidawng takin ka awm a, ka tui hal si a, ka zawng thin Pathian hi. Mahse khawiah nge mi tha an awm tih hi ni ve ta tlat. Rangva mualah ka zuk tal ve a tah chuan ka lo zawng thin eng emaw mahse Mizo te hi mak lutuk Pathian hnam thlan nihna Kan pakhat awmah zun in lai ngeiin thiam lutuk hian Pathian thu an sawi zawt zawt thei a. A dawh a politics an lut a ram an hmangaih leh em em a kai tawh. Pathumna chuan zah maw an sawi leh nge nge thin. Tah pawh chuan ka tel ve leh thin tho va. A nui ring ber ber ah te chuan kan tang a. Tah te chuan ni. Tah chuan Saul ang chiahin Saul-a pawn Lalpa thu chu a awih kim vek Amalek ho a va do khan. Mahse awih lohna a ni. Tah chuan nang pawh Pathian thu chu pakhatah i lo awih a, pakhata awih loh kha a pawi hle tihna a ni. Lalpan hei ka inchhir hle mai a tih ang khan. Awmzia chu dawt i sawi ngai lova, mi i rel ngai lova, mahse sex a i fihlim loh kha chuan Sex a i fihlim a, mahse sumah i rinawm leh si loh chuan mahni nu ang deuh a nia, bazar ah khu dawr te khu ka nei ve a, i hmarcha kha ti tir rial no ah pawh a rial no te chi kha sawmnga ti, pi sawmnga man maw van to em em ka ti a, no phakarin ka pe lo chu i van nei min ti a, no phakar a la awm a maw ka ti awm e tia zak chuang tawh lo va. Ka nui vur vur, i lam ngai em atia ni pawh nui a kei pawh ka nui tho. Tiang te khan i ho te te in en a, chu tiang te te kan infiah ngai a, Efesi kha rawn chhiar chhuak a kan tantuin Krista nun tharah khan chu chu tun kuma in Bible study tur keimah telin Ka rawn insawi confi a ni lova, kei chu ka kal dan chu ni khat atan ni khat hrehawm. Tunah hian Lalpa rawngbawlin ka chhuak a, ka chapo a, ka nun ka uluk loh chuan naktuk lawka pawh thlak theih ka ni. Zanin heta min sawmna thu ka rawn sawi zawng zawng hi a zero nghal vek tih ka inhrilh. Nang pawn rawngbawltu pastor kha tian han ngaihtuah let rawh le ti hian ka sawi tum chu ka sawi rei dawn lem lova. Pastor te Kohhran upa te leh OB te Kan tehna a sang em em a, i tehna a sang em em. Pastor Hasen deuh. Emaw zu ṭhing rim nam hian Pathian thu sawi se i tehna kha a ni ve tlat. Kohhran upa a inthlan kha i hre reng a, taxi a inchuang haw dun a, zu a la lawk lai te hmu la, sumah a dik lo tih hria la kha tiang chiah kha a ni. Tiang chiah chuan miin an teh let che tih kha hriat tur. Tunah khan Christmas leh kum thar a zo chiah khawiah ngei awm. Zaipawl a tel thei reng, Kristian thalai pawl hi a inmil lo. Christmas a hnaih a, Sihhmuiah party a awm a, Millennium Centre ah chu chu thil tih a awm a, dance, rap tih te a awm a, mi eng eng nge a awm a. Hetah Pathian Lalpa ti sia hetah khawvel thil a va tel leh thei. Sap putar zaithiam ho an rawn sawm a, phur ber ber ei va chang ve ngaiin that lai zawkin rawn kal duh tawp si lo. Tar hnu an rawn kal a, fire house an ti mi tiang te. Tiang te khatiangah khan a inmil tawh lo re re. Heta active member i nia Kristian thalai pawl member i active em em a, Christmas dawnah thawmhnaw leiin leh bazar i buai cheng leh khawvel thil ei va buai leh daih a. Urlawk a nia Christmas ni a hlai rem leh thei chuan chu i infiah hle ngai tawh tihna a ni. Hei kan branch ah pawh ka sawi tawh a, a nula ho phei chuan min melh rum hle a ni. Pawi ka ti lem lo va, min khawn thluk tak leh vanram a hnai ting. Tah chuan nun chaw pawlh rei huat tur a ni. Tah chuan 20 20 ah chuan le. Sual ka sim em? Drugs ti chauh hi sual ti an ni lova, zu in chauh hi, ei ru chauh hi sual ti an ni lova. Lalpa min tehna hi heng te te ah hian ni. Lal Isuan a duh lo, sawisel suh u, sawichhiat a inawm lo nan. Mahse vawiin ni ah chuan kan inrel, kan insawichhe nasa lutuk. Nasa takin kan intit nasa chu Facebook te ka rawn sawi chhan. Kai 2008 atanga ka hman avang hian kei hi ka la hmang thei bansan tawh awm tak a nia rawngbawltu te kan nia han hman han hman a mawi tawh lo va ka la addict ve deuh hlek a hei sim angai tun kumah chuan sim hei ka sim tep tawh thlalak ho ka la chhuak mek a tiang khan i Kan han en khan nichina ka sawi ang deuh tih te khan mi inrel, mi insawi chhiat te Lal Isua dur min ka khatiang te pahnihna ah chuan duhamna te Lal Isua Krista aiin nge incheina i ngaihtuah nge mi in tha min ti se tih nge i ngaihtuah zawk te khang kha i infiah ngai a Krista ka nei ti reng si a nichina ka sawi inngaihna sex a fihlim loh te. Tiang zawng zawng khan Lalpa hi a lo tih lawm thei lo va, chu awmzia chu khang zawng zawng kha tianga kan inkhawmna te, hla kan zirna te, i theihpa tawpa group night ah te emaw theihpa tawpa evangelism ah sub committee ah te ilo te ilo feh chhuahna te, khang zawng zawng kha Lalpa mitah chuan a lo zero vek tihna a ni. Awm tunah chuan kan mamawh chu Mizoram chuan le takna nun danglam ngam Kristian, sual haw tak tak Kristian chu chu ka ni em mipa ho pawh tan kan ngai tak zet. Heti hian ka ngaih ngaihtuah ta ula, Bible chhiar ngai miah lo, tawngtai ngai miah lo, mahse inkhawm taima chu chu ke bai a ni tlat. Activities a tam em alawm kan ti a, hla zir reng a ngai nen kan ti a, chu chu a tam em alawm te hi kan tia, chhuan lam kan zawng kan zawng a, mahse haw hnuah hian, Kan phone ah chuan darkar khat hi chu ho mai mai ah kan rak peih tho. Dar thum dar li ah la hring vut kan awm tho. Lalpa tan darkar khat hi ka pe em? Khatiang thleng khan inchhut a ngai tawh a. Mak deuh chu Pathian han hnaih chuan Kristian satliah nih loh ka tihna chhan pakhat a chu thil tih theihna hi kan keng tel a ni. Ringlo mi ten An neih ve loh, Lal Isua'n min tiam. Chu chu sual han sim a, Pathian hnaih ve hram hram a, kan chak lohna lai ber, kan panna lai ber pawh Lalpa hnenah Lalpa hei sim har ka ti, ti ngawih ngawih a kan pek hian Lalpa'n kan chhungril a rawn en chiang lutuk a, tah chuan thil tih theihna hi min pe a. Chungte chu ka nei ve em? Kan thiannu pakhat ang deuh hma zawkin lam zawt zawt a tukah Lalpa ka hmu ta tia a kar leh rata Lalpan min bia hi rawn ti ve sek a, chutiang ang kan ni em? Pakhat pakhat hian a sim thei a, chutah chuan tun kumah chuan i inhlan thar khan tia han Lalpa i tan ka rawn inhlan e tih hian ken tel a tam lutuk. Lalpa hma dawt sawi ang. Dawt sawi kan ni. Hei ka ti tawh lovang, hei ka ti tawh lovang tia pakhatnaah chuan le nangmah infiah rawh le. Rawh. FSC kan sawi ta sa sa ka rawn englo lo a ka chhiar chhuah loh chuan pakhat pakhatin a kim lo palh ang. Krista nun thar ah khan. Nimahsela mi thianghlim tih a mawi awm rengin inngaih leh bawlhhlawh zawng zawng duhamna nen inzing an lamin lam pawh chu zahmawh te, thulawi lo sawi te, fiamthu te pawh chung chu a mawi lo va ni tih te, inngaih hmang leh mi bawlhhlawh leh mi duham reng reng chu a ti a, mi duham chu milem betu a ni a, Krista leh Pathian ramah chuan chan reng an nei lo a ni tih inhre hle si a ti. Tah chuan pakhat pakhat enge ka bawlhhlawhna tih kan infiah ngai ta a, tihian ka nun kei pawh ka zu in nasa ka thi tep a, ka bawhchhe nasa lutuk a Pathian thu a Quran pawh hi enge Old Testament enge ih ih Mosia thusawm pek kan lo ring ve thin a, ka hre ve kur tho Pathian thu chu e. Tah khan tiang zawng zawng te hi a inziak ve tho. Ka bawhchhiat nasa, Pathian hian ring lo mi leh Kristian te hi a hmangaihna in ang avangin mahse ka engkim a duh lo zawng ka ti nasa lutuk. A tawp a tawpah chuan le ka nupui pawn min han chhuahsan a. Testimony tawi te let ang chuan thupuiah kan lut a, kan tawp dawn in muthluk hmain. Tikhan ka hmangaih ber a nih saw kan ti kan nei ve nge kan tia a ni kei aiin a u zawk a college a luh kei chu high school ka luh laiin saw saw ka nupui tur ka tia naupang te ka ni kei aiin a u daih min lo nghak ve hram hram a nia nge hmu zo lo a lo lo thlawi eih lovin upat hrawk hnuah kan in tawk ta thla thum daih inneihna. Chu te chu ka ka bawhchhiat avangin chu Pathian thu lam Pathian lam ka hawi loh reng avangin ka chungah thil tha reng a thleng thei lo va. Min han chhuahsan a kum a tawp zui se Zo Life Calendar ka chang a, a tuk chiah kha December ni 31 a la ni zui a. A kum tharah kha chuan a hman tlak loh der a, awk e lianpui bedroom bulah a awm bawk a. Kha kha ka chan tawk a ni. Tikhan ka nun an tla chhe zel a, ka hna a advocate ber thin pawh tikhan duh loh zawngin chu enge ka tih ve thin lo infiah rawh, mipa kan ni maw hmeichhia. Party na tinah ka kim ve thei tlat a, i zu in ni se ka fihlim lo va, chu ka nun pawlawh takin ka awm tlat a. Tikhan kan thlan tla chhe tak tak chu hna ka nei tawh lo va, unaute rin ka ni tawh lo va, tikhan pian thar kha ka lo mamawh tawh hle. Center atang ka chhuah hnuin Pathian khawngaihna kha ka ti ta mai mai tia ka ngaihtuah a, Speaker khan nu leh pa te kan tih khawngaihthlak zia thu a sawi a, a sawi khan engtin mawni hian khawih hian ka awm a, tah chuan Pathian ka hmu tawh. Kan tih hian tin ka bula rawn ding uk uk lam amaw ka bengah min rawn bia tih lam ni lovin hetah hian eng emaw hi rawn tih danglam a awm si a vawiin thlengin ka sawi thiam si lo va. Inah kan haw leh heng te hi kan chhiar ta Bible ka inkhung ta a chu in van neih bik zia kan sawi leh lawk chu ka sual lai ti tawh mai kan pian thar avai ka fel lai han tih tur awm chuang lo nang nangin Ka pa leh ka nu te, ka unau te kan hlauh lo tehlul nen Lal Isua Krista kan neih chiah chu engemaw ṭihna kha a rawn awm a. Chu, nang chu Bible chhiar pawn Bible thuh ruk te ngai dawn lo va. Ih, ka pa ke pen kan hriat hlek te khan ni dangah chuan an hlauh loh nen ka thuk ru a, ka chhiar tah chuan ka chhiarah chuan ti hian le. Tiang kha Bible ah ka chhiar chhuak si a, khakna te, thinurna te, tauhna te, anna te, sawichhiatna te zawng zawng chu bansanin awm rawh se, sualna zawng zawng nen tih te kan chhiar a, thinrim ula te, inngaih ching te te aw pakhat pakhatin kan ziak thla chu dawt sawi a sawi a, keimah ka ka dawheh lutuk, ka nu leh ka pai ka bum hlum lo chauh, ka unau te zawng zawng nen ania ka nihna chi a nih hi ka ti chu lo in englo ve zel rawh Lalpa duh lo va ni. Sual hi tia kan en mai hian chu Setana hian min bum nasa lutuk a, Mizoram a rawn hluar chu corruption, zu, drugs a nia, hei bak hi kan buaipui lova a phen a rawn piang hian tam tawh tehlul nen. Mahse midangte vei hun ni lova nangmah kha i pawimawh, i thih hunah Lalpa hmaah nangmah i ding dawn, i bula mi kha tuna sermon hi pe suh. Min han chibai Upu Salim i sawi tha e, ka fapa khan ngaithla se ka van ti tak. Mi rel chhiat lampang ka sawi zawt a, amah khan an mamawh tehlul nen. Tah te chuan kan chhiar a pakhatna umm mi daw heh ka ni, ka pawm ngam. Chu tah i tirhkoh pawla lehkha thawn ka chhiar zel a, hetlamah zu rui te, zu hmuna hlimna zawng te te ka nihna chiah aw inngaihhmang te te aw sex ah ka fihlim lo. Tikhan a ni khakna te rawn ti, ka thin ur ve thin, ka ti tau ve bur bur thin, ka tik zel a, ka tik zel a, ka lo bawh chhiat lo chu mawngkaw hurna chauh a lo ni. A Bible a inziak a huaisen taka sawi mai tur. Ka lo bawh chhe vek a, engtin nge bul ka tan ang aw ka tih chu tiang chiah chuan nangmah pawh Bible atanga infiah tur khawi laiah nge i awm? Pathianin thianghlim a tih hian hetlam pang a ni a sawi hetlam pang thianghlimna. Chumi tel lo chuan vanram kan kai dawn lo reng reng. Hei kan han sawi anga Muslim leh enge Israel te danah chuan i inthawina an nih zia chu hemi serhtan chungchang te ei leh in chungchang te pawh keini te pawh kum li ah a mipa pali chu serhtan kan ni hemi Jewish tradition dan kan follow avangin Tikhan Abrahama englo vang khan serhtan kan nia, vawksa kan ei ngai lo va, tikhan ri thlap thlap kan ngaihtuah ta, i ei leh in chungchang a lo ni lo re re Pathian ram hi. Ni e, vawksa hi ka ei nasa, BP sang ka nei tha, hei ka ei ngam lo ta. Kan ngaihtuah ta, ka lo thianghlim lo zia. Mahse vawiin ni thleng chuan Israel mite leh Muslim te hi thianghlim emaw a inti tlat chu thawin a ti. Tiang chiah khan Kristian te pawh bum hian kan awm. Thawhlawm kan thawh hnem avang te, kan inkhawm tam avang te, vanram kan kai dawn emaw kan ti a, mahse midangte sualna kan hmu thei lutuk, mahni sualna kan hmu thei lo lutuk hi hei a mang an thla. Chuvang chuan 20 sawmnia chuan hei hi mi dawheh ka ni ve em, mi rel ka hrat em, nu leh pa thu ka awih tak tak em, ka nun hi a chawhpawlh em, sex ah te ka fihlim em, Sum lamah ka rinawm em? Tin hmeichhe ho hi a bikin fuih ka duh che u. Thalaiah hian incheina kan ni e kan ngaihtuah tur, kan mawi tur a dik reng. Mahse number one ah dah lo tur. Pawisa puk nasa lutuk a i rawn inkhawm ta lo thak te ka hria nia. Online a thei apiang a cha puk teuh a rul leh thei si lova. Khatiang ang te. Lal Isua nei chu pianthar a tul ka tihna chhan chu level kan hria mahni level tak tak. Kei pawh ka lo indah sang ve thin em em. Vawinia Pathian thu ka zir a ka chhiar chhuak chu mi mawl ka ni tih ka inhre chhuak chiah. Tiang chiah chuan khawiah ngei awm. In la changkang em em si. Tawng zawh apianga Mizo chu tawng humhalh hi ngai nia aw. Tah chuan i hria em tih aiin ok tih vel hi a tam tawh lutuk a tah chuan let leh ang. Tah chuan in in fiah vek a ngai a, inkhawm taima bawk, piangthar tha bawk nih a ngai tawh a ni. Tin kan phone hmanah te pawh kan phone hman a thianghlim tawk em tih te hi a ngai a ni, counselling ka counselling nasa lutuk. Bialpa bialnu kan nei tur, i bialpa khan a bawh pel chuan ban daih rawh. Tiang thleng chuan ni kan inngaihtuah ngai, kan infiah ngai a, khawi laiah nge Pathian nen hian kan leng dun tak tak em? Ka nge hetah thil va ti leh thei tho a hetiang tih te. Keipawh khatianga kan han in en chhoh hnu khan ka fail vek tih ka hriat khan Lalpa hnenah ka haw ta, kan inchungah hian kan tui dahna bulah hian biru deuh hian ka han tawngtai a, khang lai khan tawngtai dan pawh ka thiam lo reng reng. Home a ka awm lai phei kha chuan enge kan hruaitu te khan an hriat le mawni? Tawngtai tur khan min sawm ve sia Bible kha chhiar a ngai thin sia. Kan keu ri sa khawi lai nge ka chhiar ang ka ti pakhat mah hre ve lo chu keu fuh fuh kha ka keu fuh a. Tin Mari chu thova Judai ram khaw pakhat ah va kal a kan ti a. A dang ho pawh ka awmpui ho patient dang ho pawh khan lo thlarau lo ve hle nia. In ti thu tak tak em e han lo Amen tual. Khatia khan tawngtai dan te ka home ah min zirtir a, mak deuh a ni lehkha thiam ka ni a, ukil meuh ka ni. Mahse vawiin ni ah hian KTP a inhmang tawngtai thiam lo, tawngtai rual ang u chutia ni a zahzum avanga leh kan lo chham midang bul in hre lo se tih vanga tianga tawngtai rual ah pawh lo ti lo kan awm a nih chuan chu chu ka la hrethiam e. Mahse tawngtai ngai miah lo KTP member zuk awm. Mahnia kan branch aiawhin ka han training a, tah chuan mak ka ti em em chu active member hlir rawn training si, Pathian awm ring chiah lo te kan kat nuk ta mai. Kan in en fiah hi ngai a. Hetianga Pathian awm ka ring lo ti ho chu an an tal an tal veng a maw a tawpah Lalpa an rawn ti tho vang. Nizanah chutiang chiahin Setana bia min tawngtai sak rawh tia Setana chhinchhiahna te kha a awm chuai a, awmzia a tawngtai theih loh reng reng chungah a inla pa em em a, a inla Setanic em em a, tawpah Lalpa beisei leh tho. Chuvang chuan kan nun hi kan fimkhur a ngai, a tawpah englo chuan kan uluk lo chuan a tawpah mang an hnuah chuan Lalpa kan ti leh tho, hei hi a nuam. Lalpa hnen atanga i tawngtaina chhan i duh chuan a duang zawngin awm tawp rawh. Harsa i panna lai pawh kha thlemna a awm sawk sawk pawn i do lui rawh. Tah chuan thlarau malsawmna a awm a, tah chuan Pathian atangin engemaw hi kan dawng thin, mak deuh ka sawi fiah thiam loh hi. Tiang te chu nia tawngtai tah te chuan Bible chhiar ka sawi a, tikhan sual han sim zawng zawng dawt sawi zingah te tiang ka nuna mi hriat lovin sual ka ti em tih te hi kan huat a ngai tawh tak tak a. Chuvang chu nia Lal Isua kan han nei tak tak chu tikhan tawngtai dan kan zir te kha tihian min zia sak a i nu leh i pa tan tih te khan ka zir chawp a ka nu leh ka pa tan ka tikhan Thlarau Thianghlimin min rawn hrilh. Ka ti mai a, ka tih tawngkamna tak taka ka tih te kha tikhan kan han tin ngaihdamna te ka dil a, pahnihna zu ka lo in tawhna te, tikhan pathumna sex ah ka lo pawlawh tawhna te, tikhan dawt ka lo sawi tawhna te, mi rilru ka lo tih nawh tawhna te, ah pawisa ka lo pu kha ka lo rulh lohna te, Ka nei fo mai. Rangva mualah khuan hmun khatah ka la ba, ka kal duh tawh der si lo va, ka ngaidam tawp mai. Ka zuk kal du du chuan tunlaiah phone an pai fur tawh sia, a zuk kal leh te min ti palh ang. Pawi lo paytm tih te awm a kan inthawn tawh mai ang chu. Tiang khan ka en ka ti zel a ka unaute chunga tiang tawngkam na ka lo neih thin te. Tikhan vawiin ni thlengin chu a za za chuan ka la ti lo. Kha ka practice ta kha. Chu chu ni kan thuken hi kan team hian practical Christian a ni. A va thlarau loh hmel tiraw. Pathian thu awi te hi lawm thlarau mi chu. Chu chu thu dik a ni. Chawhpawlh nun nen Lalpa a tih lawm theih lo va. KTP hi kei chu KTP pa ka nia dik tak chuan ka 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 dam chhuahna a nia hei Puma Rema ten ti hian min han enkawl lo se chu ka tan a nia a mualpho hi ka phal tawh lo a ni. Kristian ka nih hma zawngin chu a tira ka sawi zai dawt a inhekna te pawh nia thu dik pawh tel a. An tiang chuan zun in thei tho a, inkhawm thei tho a, chu chuan ti thei tho a tih kha lo luh tawh avangin a tak ram kan dai a, fel tak tak min hmangaihtu tak tak lo awm khawmna te nia. Mahse ka duty chu, ka tih tura chu hemi thu tho hi ka member pui te pawh ka hrilh a ngai a, fel deuh si hian hrem hunah kan kal ang tih ka hlauh vang. Chu chu Kristian dik tak chuan hei hi a ti thin, a sualna a pawm thin. A pawm ngam thin ta chuan Lalpa nunah a rawn inrawlh chauh thin. Chu chu Pathian tih lawm nun a ni a, inthawina aiin a thu awi a tha zawk a ti tlat. Chu chu Saliman a ti lova, kan pastor ten an ti lova, Bible in a ti. Awmzia chu dan anga Kristian maiin Lalpa a ti lawm tawh lova, dan anga active member nih maiin Lalpa a ti lawm lo, i member pui te chu ti lawm ngawt ang. Hnatlanna ah pawh i tel vek, hla zirna ah pawh lawm an i la vek, eng i nu leh i pa pawn lawm vek engkim, mahse Lalpa i tih lawm si loh chuan a zero tlat. Hei hi a thlanawm zawk ta. KTP engkimah active bawk, Pathian thu awih bawk. Chutah chuan ni KTP a hming that leh dawn ni. Pakhat vang hian kan mualpho vek zel. Hei hi hriat tur. Active member ni em em kan Kohhran upa ten hei in OB te pawh hian Biakin hawnga innei tih kan sawi uar em em a, report kan han pe a, rilru nat thlak hei branch hrang hrangah te min han sawm a, emaw enge Kristian thalai te kan lo la ve a, kan lo hria a, Biakin hawnga nei pahnih hmun danga innei 13. Awmzia chu ka tah khan heta member hla kha chance i pe mai mai ka ring reng a, mite kha en kawr kawr thin a, in la inkhawm rai kur asin a ti. Kha kha ni tam zawkin kan khami avang khan kan branch te lo mual bo thin. Bialpa kan nei ngam a, bialnu kan nei a, nupui atan an chuan ruk lo re re tur, palai tirh mai tur. Chhungten an lo duh lo cheu chuan ngai aw chance midang ngaihzawnna chance a la tam tihna. Mizo dan a nia, Mizo culture a nia, dik mahse hei hi hriat tur, Lal Isua neitu kan nih chuan kan culture a rawn hriat lo va, inruk te kha Lal Isua neih chuan a mawi tawh lo hrim hrim. Culture chu a rawn englo tho, a rawn ti mawi zawk a nih chu. Ru miah lova i neih khan lo Kristian ta lo reng mahse Mizo te hi in ru miah lovin i hmanlai inneih dan ang te khan lo inphalna nu leh pa te phalna inneih khan a lo mawi hrim. Mahse active member tan chuan inruk te han in sex lama han inthlah dah zeuh te hi a mawi tawh lo a ni. Hei kan panna lai a ni a, chuvang chuan min veng theitu chu condoms te a ni lova, Lal Isua Krista a ni. Krista nei rawh. Chakna te chu rawn awm thin, kei hi min zawt rawh ka hre chiang lutuk. Mahse Lalpa ka ṭi avangin ka ti ngam lo thin a ni. Chutiang khawp chuan ni khur zawih zawih leh thlan tla zawih zawih hian sual hi do tur. Ngatinge kan rawngbawltu tam tak te, ngatinge hmanlai ten kan lo hre thin tih awmzia chu tawngtai tamin min chhan thin. I tawngtai tam em tun kum chu fianrial nun i neih kum lo ni rawh se. Hla zir zawhah Daria dar kual leh chanve pawh lo ri rawh se, phone i khawih hmain i thiante i message lo awm emaw eng eng game nge i khelh, eng eng nge pubg te mi eng eng pawh lo ti rawh. Khami hma khan i tih hmasak ber tur chu fianrial nun Pathian nena len dun. Tah chuan ni, Pathian chu i thuruk hrilh thin rawh. Thiante bulah thuruk kan han hrilh a, hei hian hei a hrilh a, tuma bulah sawi suh aw tia sawi lo na na, chumi thuruk chu ka hre hrilh a che, mahse tuma bulah sawi suh, i sawi chhuah chuan min ngei ang, aih ngei teh lo sawi rawh a ti pakhat hi an hrilh a, lo sawi chhuak leh kan in ngei mai mai. Lalpa chu i thuruk hrilh rawh. Awmzia chu pian piang thar rawh, piang thar rawh hi kan inti a, hemi practical step kan inhrilh a ngai lawm hmufiah inti ten. Kei pawh ka kal dan, ka experience, kei ai aiin inhre zawk tih ka hria. Mahse chu inhriatna ah chuan rawn tel ve ka duh, rawn belh ve ka duh. A hlu em a Kristian nih hi. Tah chuan kei pawh ka sual ka pawm a, vawiin ni thlengin 2024 kum tawp atangin vawiin ni thleng hian ka vawikhat chu ka BP san lutuk vang leh leh hei tawngtai rual hei OP te nen a Mamawite te nen pawn rawngbawla kan han chhuah pawn tia mi bula han tawngtai hi hrehawm hi ka la ti deuh thin a, chu chu kei pawh tun kum chu ka insiam thang ka ti, tumah awm lova tawngtai hi nuam ka ti. Chuta tang chuan kan han leng dun a. Sim tur ka ngah rep rep si a, tah chuan pakhat pakhatin eng nge ka chak lohna lai ber kha kan dah chho ta. Tichuan i sual hi lo huat a ngai ni ka inngaihtuah ta, umm ngawi rawh, zu in chuan chhungkua ka ti buai mai mai, ka hriselna nia ka nun a ti chhe vek a, ka tan a tha lo, chu Pathianin a duh lo ka ti ka dah bo ta hmak. Hmanlai chuan maw min ti te chu Setana pawl ka ti tawh mai a, mahni piang thar duh bang si lo. Midangte hma sawn te pawt thla kha tikhan pahnihna aw hei ka pan lehna lai, pathumna tikhan ka dah zel a rawn lang zel. Vawiinni pawh hian tihian Pathianin min chawi sang ve a, chapo a hlawm em em a, hmeichhia te fimkhur a ngai em em si a, engkimah fimkhur sum nen engkimah fimkhur ka ngai si a, tah chuan heta ka lo tih kha ka pian tirh Pathiana ka pian tirh atang ka tih kha hei ka lo hre ka dah chat chat mai ni hei. Tikhan chuti chuan ti ve rawh. Chuvang chuan i inhlan ringawt anga tun kum hi i inkhawm leh ringawt anga dan angin hla i zir leh anga dan angin chu chu i ti leng a Sunday school i kal leh anga a ninawm mai mai hei hi a nuam Krista neih bawk inkhawm te hi nuam lutuk. Chumi chutiang chu i ni em nge? Midang Galatia bungkhat chang sawmin a ti a, mihring tih lawm nge ka tum? Pathian a ti. Mihring tih lawm tum ila Krista bawi ka ni nang a ti tlat. Chutah chuan hei hi i tih ve a ngai tawh. Kum dangah chuan le ni e, hun a la tlai lova. Ram a a tlu chhe mek kan tia sum lamah ni se hei hi a tih tawh hlek chuan engah mah hian rinawmna a awm tawh lo re re hi. Chutah Sunday ah chuan fel ber awmin hei chu kan sawi fo kan inkhawm leh si a. Chawhma chawhnu zan kan inkhawm a, thalai thaw tanah nilai zan a awm a, inrinni zan a awm a, pavalai keini ah chuan nilai thaw tanah inrinni zan a awm a, chawlhni thu tha tinreng ngaithla kan ni. Mahse le pawnah hian kan Kristian lo hi hei hi a rilru nat thlak. Hei kan thlak a ngai awmzia chu ka ti ta. Ka hmu ka hmu a Mizo te chu neutral mitin hnam dang fa nihna mit atangin Hei ka hmu ta a, mihring mihrinna ah chuan felna ah hian hnam dang hian Mizo te chuan tluk miah lo. Mahse taima kan chhuah loh avang hian duangin an Kristian thei ta lo a nih hi tih hi ka hmu chiang ta em em mai a ni. Sailo a sawi ang, sual haw lo mahse mualpho hlau kan tam a ni. Chu chu hei a thei chiah hi ti rin ringtu ke bai kan tam tihna a ni a, Trinity ka ti mek keimah chuan. Kohhran bel tlat bawk. Fianrial nun Bible hemi pathum hi a phaw Pathian kan hnaih theihna a ni a. Chu chu inkhawm ringawt a mi tih lawm kan tum si a, Pathian a i zero leh si chuan awmzi rawngbawlna zero. Chu chu heti hian inhlan thar rawh Faith Promise lama to lamah ka lut tep a. Tihian keimah angin keipawh kan han infiah a. Pakhat pakhatin Lalpa in te ka tih lawm dawn. Tawngtaina chhangtu a nih zia te vawiin nia ka hmu tawh a. In ka chhuahsan te khan sum ka neih loh ten engtin maw ni engtin nge rawn awm te, pulpit ka rah chak zia te, dawt a hek nasa takin ka rawngbawlna effect khawpin ka awm tum te, Tiang zawng zawng te khan inngaihtuah la tun kum chu Kristian nih vang hian enge ka tawrh ve tawh tih hi inngaihtuah ngai. Pakhat chu ka zawt a, tuar ve tawh e a, enge i tawrh ve ka tia, ka bialpain min ban a ti. Pakhat leh chu ruah sur bur bur a, huh vek chu i khaw lo lo le. A la nep em e. Krista vang Mizo te chuan tawrh ve vak tur kan nei hleinem an ti a. Mahse vawiin nia hei hi ni Kristian te hmelma chu Kristian te tih hi hriat chian em em tur. Tawrhna tam te i sual a rawn che nasa lutuk a, pakhatna chuan nichina kan sawi common em em mihring te panna lai ber mipat hmeichhiatna a ni a. Pahnihna chuan tiang te khan ka hrawk hi dik tawh lo reng reng. Kan infiah ngam si loh chuan, kar kan sualna kan pawm ngam si loh chuan awmzia awm lo. Chuvang chuan heti hian Thlarau Thianghlim zalen nangmah nunah i duh ve si, thil tih theihna ken tel tih dam rawngbawlna te i duh ve si chuan midangte kha mi bik a maw tih tlat kha lo nangmah a ni Pathianin duhsak bik a nei lova. Hei hi hre tawh rawh tun kum atan chuan. Pathian thu hi ka awih tak tak em? Biakin chhunga Kristian chauh ni loin ka kalna apianga Kristian ni tawh turin tah chuan Thlarauva hruai Kristian kan ni ve tawh teng tih hi. Tah chuan hei Krista duh loh zawng tih chu hei Bible study awm a Ephesi, Galatia, Kolosa te hetah thusawm pek atang ten kan hre vek tha leh chhia chu. Chu chu list out rawh mi piangthar kan tia piangthar rawh kan han ti ringawt a. Pianthar dan engtin nge te tam zawk hi thalai chu kan lo bo tawh a. Hei hi inchik rawh pakhatnaah chuan nu leh pa in min zirtir ngai a min chhungkhur a. Chhung inkhawm kan nei enge kan tih ber thin. Pa ber emaw nu ber a ding tawp a, maicham bu a chhiar lo infiah char char ru tunah hi ka hmanhmawh ania in ning tawh tih ka hre si. I thahnem ka ngai bawk si. Chhiar tawp a maicham bu, Lalpa hi a tha em a, Lalpa hian min sum te min pe a, hriselna te min pe a te tawngtai chaw ei nghal mai a, tah kal leh zung zung chutiang chauh. Chutiang chuan chhung inkhawm kan hmang em, ka nu ka pa in emaw pianthar dan min hrilh em, Kristian chhungkua kan ni tak tak em? Nge room tinah TV awm, nge kan vaiin phone kan nei vek a inhmet vek, Pathian thu hi kan sawi em kan chhungkua tih te chumi chu i chhungkua thlak danglam tu ni turin ka duh che ni. Tawngtai ngai lo Kristian hi i a zik tluak thei tak tak lo, a chau thin, midangte tih lawm tum a ka inkhawm loh chuan miin min sawisel ang tih hlauin peih lo chung chungin inkhawm a ngai tih ang te kha a ni, chu chu a hahthlak. Lal Isuan neih nen chuan inkhawm hi ter at mai ni, nuam at mai ni. Kei pawh ka sual ve deuh a, kan kohhranah khuan tunah chuan ka inkhawm zia tawh a, Pathianin min khawn phah a, a sawi muang thei sia, a sawi rei thei bawk sia, ka mu thlu sia, a hming a rawn lan apiangin yes inkhawm lo ni ka ti a. Ka tlan bo a, Pathianin min khawng a, a thusawi vekah ka harh thar leh a ni. Chuan atang khan ka dam tha nih hi chuan ka i ka thisen te sang vak te nih loh hi chuan inkhawm hram hram hi ka tum. Tah chuan Kristian chhung chu inchhungkua thlak danglam tu nih ka. Ngati chu harsatna tinrengin kan u te zu rui te an awm a, pa te thihna a rawn thlengin Pathian kan hnaih tak tak si lo, Pathianah te kan vui leh thin si a tiang zawng zawng. Kei te pawh tikhan ka infiah ngam a, kei te phei chu ka vanduai bik asin kan han ti teng. Heng te hi ka fuihna chhan chu kan chhungkua khu Kristian chhungkua ni ve vat vat tawh ila. Vawiin tlai thleng ka inthlakin ka pa chu a Quran la chhiarin hetah room hranah la ri hluah hluah Lalpa intikah nge kan nih ve dawn. Ka unaute ka en a ti khan mahse nang chu i van nei. Kei chu ka chhungkua te Kristian ni ve se ka ti ngawih ngawih mahse vawiin ni ah chuan a tam engtin nge ka nu leh ka pa te hi mahni ah ka farnu te an hna an a thawhpui ho te nen an picnic a a fanu a hruai a rawn haw tau a a fel bik e ka ti miah lo a nia ka fanu ah ka fanu te chu leh ka farnu I ti hmek hmuk khu nia, a tih lo chu ti lo riau. A rawn haw, ka rawn haw daih, a hmeichhe ho lai lai pawn zun in thei vek a rawn ti mai ni. Heta rawn tel chu tah ṭan ka la em em a, ka tawngtaina nen. Hetah ṭhen ho in nunah an lo cancel leh zel a Lal Isua Krista hi tih. Chutiang chu i ni ve em? Picnic ve thei mai KTP member ka ni em tih i infiah ngai. Party ve thei mai. Chu chuan KTP leh nangmah tih mualpho tah chuan Pathian thinurna nangmah chungah thleng thin. Chuvang chuan fihlim rawh tun kum chu tun kum atangin i thih thlengin Krista tan lo rinawm tawh rawh u. Tah chuan hei hi pianthan pianthar dan awlsam ber chu mahni dik lohna pawm ka ti ang chiah khan han ti ve mah teh u engzatah nge in fihlim. Vawiin nia chuan mipa leh mipa in ngaizawng kan awm a, ho em ei ti pawl an awm tawh a, Pathian awm ka ring lo ti pawl Mizo ah an awm tawh a, hmeichhia leh hmeichhia in ngaizawng ho em ei a, Pathian in ngati nge min dem tih ngati nge tiang zawng zawng kan hmu tlat alawm. Pakhat phei chu kut a lo zeng a ti nge te a nu in han kawm rawh ti ka bialpa in min ban a, ti pa tawk in. Kan phu uih mai a ni. Chutiang chu kan tunlai thil awmzia a ni. Kei ai aiin a pa ka bial pain min pan a. He khai tiang te kha kan awm a ni. Hmu zau tulh tulh a kan meng duli tulh tulh mai a ni. Tah chuan infiah ve tawh rawh le, he ram hi rawn siam tha ve tawh, Edenthar branch hi rawn siam tha tawh rawh u le. Hei ka ka tawngtai na a ni thin. Ka thian tam tak te thi an awm tawh a, nakinah ka piang thar mai ang tiin tam tak hi an vui na hian ka kal nasa tawh lutuk. Chutah pastor te leh a chhung te chuan vanram an kai tir leh zel si. Awmzia chu sual kuit ve thak ila kai ve ngei awmzia tia ka awm reng hi ka ti. Hemi avang hian i hnam dang te in rawn eng lo em em. Kristian te hmelma Kristian te ka tihna chhan chu Mizo leh Mizo nge pawl hrang hrang a tam lutuk a, hei hi chu hei chu tih a tam lutuk a, kha te chu nakin atan khek ang. Chuvah chuan tun kum chu nangmah i inhlanna chu hei tur hi a ni. Zanin a i haw hnuah hunah piantharna awmzia i hriat dawn si chuan pakhat pakhat in ziak chhuak rawh, a vai vai chuan i buai ang i phone khawih sek chak awm nen. Pakhat pakhatin ziak chhuak rawh khawi lai nge ka panna lai zawng zawng, khawi lai hi nge Krista nen kan inhnaih lohna lai zawng zawng, ziak chhuak rawh chuta tang chuan tawngtai rawh i number one, kei kha ka sim hmasak ber tur kha chu zu, hei ka tawngtaina tawngtai ngai lo ka ni, inpawm ngam rawh fianrial nun ka nei lo ni chu tunah khan inpawm ngam rawh. Su, misual i ni tihna a ni miah lo a nia. Bul tanna a ni tun zanin hi hun lawmawm. Chuvang chuan kei pawh ka ti Lalpa zu in te hi ka lo mual pho a, ka hming chhia ka ti vawiin ni thleng hian ka tawngtai. Ka chakna a la bo lo va, insum theihna nasa tak thlarau thianghlim min pe daih. Tah chuan a pahnihna kan kal leh a, kan ngah zo zai hi ka ti a, mahse khatia ka fianrial chhung khan tawngtai dan te ka lo thiam thil dangah te ka pek pahnihna khan hei hi ni ka englo na nachin mi chu sawi tawh lo i va dah sang ve in ti palh ang dawt sawi te Lalpa dawt sawi ka hrat lutuk ka lo sawi leh thin i duh si lova ka ti tikhan tawngtai vawiin ni thleng hian ni ngati chu miin thil an han tih thut ah leh hna tlan lo zan te hian ngati nge an tia lo hman kur a peih lo a ka biruk chang hi vawi thum vel a awm ve tawh a dawt var han sawi chak zauh te hi awm thin ni vawi khat chu ka sawi nghe nghe a mahse ka inthiam tho ka peih lo ve ngang a ni ka mi ka zan kha chu lungput a nia ka peih ka na ber ve deuh a ka mi zan kha chu. Tiang kha ni ni e. Pathumna chu tichuan ni ka ziak thla. Tikhan ka tawngtai ka tawngtai chu Pathian chu ni a chawimawina te ropuina te ka pe vek. Ka pek tawh hnuah tiang thian angin ka kawm a ni chin a ka thuruk te hi ka hrilh thin. Thawmhnaw thar ka neih te hian ka hrilh thin. Ka pa in in atanga chhuak rawh min tih te khan Lalpa ka ti a i Chhuak rawh min ka sual lai zawin min hnawt chhuak lo mahse nangmah vangin min get out daih te ka ti. Ka truck a fianrial ngaithla tak tak chu an nui a za ang. Ngati chu a ruh lang ka chu vanram kai hi ka duh lutuk ka ka ambition hi ni tawp tawh a bak a awm tawh lo. Ka nun chan ve kum 34 hreh awmin ka awm a, hei kum 40 kan kan over tawh tun kum hi a tar lamah min han extend sak a. Tiang kha ka tihna zelah thian ang chiin ka siam a, ka panna lai te ka hrilh thin, hetlai hi Lalpa sim a ngai, engtin nge ka tih dawn, nangin min pui si lo chuan tunge ka pui chuan, kan Kohhranin vawi khat Gospel Thunder team an han ti a, tah chuan ka chak lohna lai kha umm rawngbawltute nih ve ka tum si, ka ding a ka va sawi chhuak ringawt mai, enge ni ate councellor khan An thu thup sia kan pavalai ho te thalai ho te kha ka hawi a, min hmu dik lo vek ang a, mahse pawi lo, sim ka duh lawm le, Kristian ka nia ka tih tur a ni lo hrim hrim hei i ka nun hi lo pawlawh rei a ka ti a, umm tia hemi mipat hmeichhiatna lam hi ka chak lohna lai ni ka ti, min nui dur dur, mahse ka nui duh lo re re, ngati chu ka ka hneh a ngai si a, keimah in ka hneh thei dawn lo tih ka inhre tlat. Tichuan councillor ho leh speaker te khan ti chu chuan ti la an ti a, nia ka tawngtai nasa mahse engtin mah awm chuang lo ka ti. Mahse hnuah leh ka lo tawngtai nasa tawk lo a ni ka ti leh Lalpa hi i tikhan ka ti vawiin nia pawn chung te chu chakna la bo lova insum theihna nasa taka insum theihna a rawn awm a ni. Tiang zel chuan ka zak lo, ka i home a ka awmna te councillor te bulah te vawiin nia hian ka la kal thin. Chulai te chu ka harsatna engtin nge ka la ti thin. Ngati chu ka han thleng anga Lalpa i ka lo ti lawm famkim si lo a, Lalpa Lalpa ka i rawng te ka bawl ve asin, thu te ka sawi ve thin asin te ka hre lo che min tih chuan ka chuti hlauh. Chuvang chuan ka hlau a ni hremhmun a kal hi. Chuvang chuan kan inngaihtuah ngai chu chuan nun thar nei turin, piang thar turin inbuatsaih ang u. Tah chuan ka tih ang chiah chuan ti ve ro pakhat pakhatin, tah chuan mi rel te a quit a, sap tawng tel ve zawk ang, ka tawng khat lutuk a ka thiam lo dawn tlat. Tikhan pahnihna eng nge mi mi rel a mi, pahnihna sum a mi, mipat hmeichhiatna a mi, chu ka sawi chu in ni min a in tih thleng kha chuan tawk tawh rawh se, inthiam lo lo pawh ngai tawh lo. Vawiin hi bul tanna ni rawh se, zanin hi. Tah chuan hei mi, hei hi mi, hei hi mi tiin nangmahni in hre chiang ber. Chuti chuan ti vel a tah chuan fianrial nun i nei tan ang. Bible chhiar chi smart phone kha hmang tangkai rawh. Depression i neih chuan the bible on depression ti tawp rawh. A rawn lang dual a chhiar rawh tah chuan sap bible ni lovin Mizo pa bible. Tah chuan a chiang ber. Tah chuan englo anxiety an tih mi tunlai buaina te tikhan a rawn awm tunlai technology hman tangkai tur. Tichuan Bible chhiarna reading habit a rawn awm. Chutah chuan tawngtai chakna vawi khat han tawngtai lo teh bak a lunglen theih Pathianah hian. Chu chu ka rawn inla thlarau ni lovin khami kum ruk chhung hian Lalpa nen kan leng dun nasa. Ka hmaih chuan ka lung a leng tak tak. Chutiang khawp chuan lungleng ve tawh rawh Lalpa nen. Tah chuan ni thil ka dil thin te hi min pek ni. Ka rethei ropui a ni mahse ka hausa si. Pulpit a din hi ka dil ngat ngat asin. Rawngbâwl ve hi ka châk lutuk ka ti, Masi Sangati ah min han promote a, min han ko a, mistiri hma thusawi ngai te khan nui tawi tlat a, ngati nge ka ti khan ding a tlar hma chuan rain tlar thup a tah pawhin nei thin ang. Testimony mittui tla zawih zawihin ka sawi a, pakhat pa ang phuamin lu kir deuh mai hakuh zet mai hi sahdah lo nuai min en duh a ho vek. Ka haw chu bawng hi hril a piang thar zawk ang tih tur khawp a ni. Mahse kum hnih chhung Masia rawn ka bawl ve. Chutah chuan lecture pulpit a lawn te hi ka en ngawih ngawih. Lalpa ka chak ve e, i phal lo mi tih hi ka dil ngat ngat asin. Kan han rah ve ni chuan nuam hi kan ti khawp a. Vawiin thleng hian pulpit din hi ka inti thei lo reng reng te kan ding kha. Lei mite u tih hi ka chak lutuk thin a ni. A ti tak tak ka fiamthu em a zahawmna te ka hre vek mahse ka tawngtaina chhan a ni chiang lutuk a. Awmzia chu vawinia kohhrana ka inhman ve na te ka KTP na te hi dan angin ka la lo va ni ka ngaihlu KTP member nih hi ka tisual ve thin. Mi fel famkim chu ka ni miah lo, mahse Lalpa duh lo zawng hi chu ka ti tawh dawn lo. Thudik sawi ngam Kristian ka ni dawn hrim hrim. Chuti chiah chu ka thalai puite hi ka fuih dawn. He ram hi siam tha tak tak a ngai tawh a ni. Chutimi tur chuan politics ka khel dawn em? Tah chuan ni ram hruaitu nih ka chah MZP MSU a inhmang. Tah chuan Lalpa dik taka he ram ka hruai theih nan. Politician nih ka tum a, tun atangin chu chu ni. Pianthar, piangthar bawk, politics khel bawk. Hei kan mamawh. Inneih chungchangah pawh mipa pawh hna a pawimawh. Mahse mipa lu chu Krista ni rawh se, piantharna a pawimawh. Chutah chuan kan inthen mai mai tawh dawn lo va, fahrah te hi an awm tawh dawn lo. Hmeltha pui pui piang rual, KTP rual kum 24 fa kai duah duah kan tam lutuk. Ruihhlo kan bansan a ngai, chu kan do rawn a ngai. Engang pawn zuar leh mah se, engang pawn ti mah se, ta engkim hi a lo thiang a, chutiang chuan Pathian nena kan len dun a ngai. Tah chuan ni Mizo hmeichhia te pawh hnam dang issue te pawh ka raise a, hnam dang neih loh tur tih te pawh ka lo sermon nasa tawh a, a taka daitu ka nih vangin chutah chuan chutah chuan i rinna i phatsan bawk anga engang pawn Kristian mah la, i pasal kha a hmingin rawn inlet mah se a i Kristian tak tak nangmah vaw chau dawn tho tho che. Chumi i fa kha vai fa emaw nekro fa an rawn tih ni ah chuan nangmah i chau dawn a Lalpan a chhang tawh awm der si lo che a. I ngui nguai anga mu leh zur thin anga mah engmah awm thei dawn si lo. Chu chu i tawn tur a ni. Chuvang chuan Mizo mipa neih, Mizo mipa neih tur an awm lo tih hi chu dawt an sawi. Tha tak tak kohhrana inhmang hi ka hre hnem em mai, an la tam lutuk, an khawvel a zim a ni mai. Tianga Mizo mi chuvang chuan mahse chutah hian ka fuih ve duh che u. Ka lu hi Krista niin mi piangthar nih hian kan dik nghal a. Tah chuan Mizo chuan dikna duh a ni lo ami Krista nena intian dikna hi rawn awm nghal. Piantharna hi mi fel nihna a ni lo va, mi dik nihna a ni. Chutiang chu kan ṭan a ngai. Biakin haw ka neih ngam a ngai. Kan bialnu te hi mutpui pek tum loh tur. Ka hmangaih a nih chuan palai ka tir ngam tur. Tawp, min lo nichin a ka sawi a, ka sawi nawn leh a, min lo duh lo nih chuan le kan inban ang a, tha takin zahawm takin mi dang ka va ngaizawng leng a, palai i tir leng an lo duh lo che chuan bul i tan leng a tikhan a vawi sawmna ah chuan i ti fuh tawh mai thei. A nih loh chuan keimah ang hian i ni ve mai. Ka mualpho alawm kei pawh biakinah pawh an puang vek tawh an rawn cancel daih lo. Men ngaihna hi awm lai Pu Marema te hla an zir ṭak ṭak vek tawh. Ka inpuanna lehkhabu hi ka ti ve mek a, kum tawpah chuan chhuak hei min sawmtute apiai ka chhinchhiah a. Copy ka rawn dang a, in lo lei dawn nia. A free chuan ka phal lo. Scooty lei ve ka tum a, buai thlak riau ke ka lei. Tiang chuan ni, chuvang chuan Pathian hnaih ang u, chutah chuan dikna a awm. A nih loh chuan hetah ka ah Pathian mahse kan thil tih a dang zel si, chu chu nang pawn i hmu reng, i ram hi i hmangaih ve reng. Siam tha theitu chu Facebook atangin i siam tha thei lo, hetah nun atangin Krista nen a siam that theih. Chu chu kan ṭan anga Edenthar Branch tlangval ho chu an chuti hlauh asin. An an ṭawngṭai rual ṭhin asin an member te hi tih khawpin tun kum chu ṭan lo la tawh rawh u. Mi a lo a theih tak tak a kan taihmak tawk loh vang mai mai. Tah chuan ni tihdam rawngbawlna te kan chan ṭhin. Tah chuan i thlarau atanga midangte va hriatthiam thlarau lam thil pek te kan dawn thin a thuawihna insum hram hram ni mai. A thlemna a rawn tam po leh ta rilru tawngtaina nen tih mai tur awmna hmun sawn tah chuan kan mawi a, mi bulah ka piang thar ka piang thar tih hi ngai lo re re. Tah chuan i Krista ṭihtu chu i kan lo hming that thin. Tunah chuan Mizoram hi a mualpho nasa tawh em e, siam tha thei chu nang leh kei. Mahse tiang mai mai chawhpawlh deuh nuna kan awm chuan engtikah mah kan siam tha dawn lo va. Hei naute ang ho ten min entawn reng tun. Awmzia chu nuna rawngbawl kan mamawh tawh a. KTP ni bawk. Taima bawk, fianrial nun nei bawk Bible chhiar. Hei kan tih a ngai kan taimak thar a ngai a. Chutiang kan tih si chuan kan dik lohna zawng zawng kan pawm hian Thlarau Thianghlim awmzia tak tak entin nge min rawn chenchilh tih a taka i experience ka duh vang a ni. A ber chuan a chanve taksa chetna ka dawng a nia Pathian khawngaihna avangin. Tiang khan ka dawng thil hi ka dawng ve nual thin awmzia chu thil tha lo Lalpa hei a tha lo a tih piang hian ka hriat chhuah chuan ka ti lo mai a harsa ka ti ve thin mahse ka kalsan ngamna chu chu Lal Isua hnung zuitu nih chu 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 nihna chuvang chuan tun kumah chuan party a sawmna awm chuan ka kal thei lo. Nia inneihna te eng emaw te a awm ang mahse thianghlim tak picnic ni se ka kal thei lo college picnic emaw chu chu kei chu Krista zuitu ka nia KTP member ka ni tih ngat tur inla Kris an tih se pawn pawi ti reng suh vanram i kai hun a i nuih dawn ni kha ho kha strict tur. Inhmuam up a ni lo va, Krista neih chu kan strict a, mahse kan zalen si, kan nelawm tulh tulh si. Chumi nun chu i neih ve ka duh, i nei lo ka tih nan lo ṭan lo la turin. Tun kum chu i sual zawng zawng pakhat pakhatin zanin aṭanga i ṭan chuan naktuk zanah chuan ṭawngṭai a nuam ang a, nilai zanah chuan a aiin a nuam a, kar lehah chuan ngai a i nei ṭan ang a. Kum tluanin nachina ka sawi ang deuh, i lungleng anga harsa i tih te, i rilru natna te, i beidawnna te, depression i lo neih phahna chhan te, anxiety an tih te a changkang tawh kan natna te a. Hmanlai kha chuan rilru hah chiah kan hria keini ho chu eng eng hming hi an pe a, hrethiam zo zai tawh bik lo. Tiang kha ni khang zawng zawng kha i hrilh ang a, i panna lai kha sim harsa i tih te kha, ui mahse Pathian thui chu a harsa tih a ni. Harsa titu hi chu a thawh peih lo vang, thawk lo chuan ei suh se ti tlat Pathian thuin. Chu chu khawvel thilah pawh a nia, thlarau lam thil zawk a ni a sawi chu. Tah chuan i Pathian ei hnaih po khan sualin a kalsan tulh tulh ang chu. Tah chuan i danglam tulh tulh ang. Tah chuan lo ti rawh, tawngtai zel rawh. February thla chuan tun ang hunah chuan ni 13 ah chuan inkhawm hma pawn Lalpa hei ka inkhawm dawn a, zaninah kan I assistant leader in thu sawi dawn a sawi thiam lo si mahse sawi boring thei si mahse ka mamawh tak a sawi nan ka Lalpa khaw a lei a ka i thlarau thianghlim in hmang ang che assistant leader ka lo thinrim lo che a sawi thiam si ka lo ti lo ni ti ang ni lovin thu hriltu kei pawn min khawn hnu chuan tichuan thu hriltu dangte a lei a ka hi thil tih theihna dah la ka mamawh tak tih ten inkhawm a nuam a kan zangkhai Tiang khan ni zel inkhawm ban pawn Lalpa sual lakah kal kawngah ti khan a ni zel. A nuam lutuk a, chumi nun chu Lal Isua nena len dun nun chu hlimna a mak depression a neih theih loh a, ni e harsatna a rawn thleng thin, mittui tlak chang te pawh awm thin mahse engkim a dik thin. Chuvang chuan le zaninah hian le sim tum la pakhat pakhatin i sim tur kha Tah chuan Thlarau Thianghlim a rawn zalen ang a, hei pawh a rawn chhun chat chat bik che, hei pawh, hei pawh, hei ti. I, i tawng lai ngeiin Pathian duh lo zawng i tih lai pawn a ni tak tak. Chu chu thu dik a ni. I zirtirna dik lo, ka, ka ti duh deuh lo, ka hlau lutuk Pathian. Chuti chuan ti rawh, pakhat pakhatin i chapona lai te khatin a rawn lang zawk zawk mai ang. Tah chuan tawngtaiin i hneh ang. Tah chuan i zawi zawiin thlaruk hnuah chuan le i danglam chho der tawh ang. Nakum tun ang hun pheiah chuan le danglam ngam Kristian i ni lo. Danglam ngam Kristian tiin va huaisen vak vak lam a ni lo. Sual haw lutuk Kristian ni a ni chu. Tah chuan ram a lo tha a, pasal tha tak i nei anga Lalpan i phu taka nupui tha tak kan nei anga kan kohhran a hlim ang, kan inchhungkhur a hlim ang, Krista lalna in a hlim thin tih hriat tur. Chuvang chumi tur chuan hmeichhia mipain Kristai kan lu ah kan neih tak tak a ngai. Chu chu hlimna dik, thu dik chu kan neih si chuan mi piangthar dik kan ni mai. Faith Promise a tawp nan Faith Promise keimah experience atang chuan rinna in ka ziak tawp. Hei tun kum pawh kan sawi lo lo in sawi theihna kum tin ka tel tir atangin ka up zel. Hna ka nei miah lo ka kohhrana ka luh tirin sanga ka ti tawp Lalpa tun kum atan sanga min pui rawh engtin maw ni chuan ka ti hna ka nu ten dawra min tirh ten i cheng sawm 20 te kha nitin bawmah ka thlak a tikhan i thla khatah chuan 300 a i 600 900 te lo nia tikhan ka ti thin. In atanga ka chhuah hnuin i school ah ka thawk a, bus conductor ka ni bawk, van driver ka ni bawk, i enge counsellor ka ni bawk a school ah ka hlawh a tlem si. Chumi ni chuan chumi man ai chuan kan ti 20 te ka thlak a, i 6000 ka intiam a, a next ah 7000 ka intiam a, ka neih vang a ni miah lo. Ngatinge pawisa kan pek a tul tiin buai suh, pek let hian kan awm ngei ngei. Kohhran tana speaker kan lo lei te, sana kan lo lei te, fan kan lo lei te kha kan tih tur, kan biak Lalpa kan biakna hmun a nia. Pawisa pek pek hi tul lo e tia sawisel tute ngaihthlak miah lo tur, rinna in pek ve tawp tur. Khami kan intiam zat kha kan i hna ka thawk lo a tih vang kan pe tlem teng tih hin. Mahse kan thu a nia, mahse Lalpa rin ngamna a ni, ring ngam chhin rawh. Mak lutuk tun nikum pawh kha engzat 8000 ami ka intiam a. August vel atang khan rawn bawlin Pathian khawngaihna avangin ka chhuak ta tak tak sia, a thla leh a ni mai ka ti daw daw a, September a rawn ni thla leh a ni mai a ka ti vek mai ang te ka ti a, December ah clear ngei ngei ngai se 3000 kan pe lawih chu ka rilru na a ni, mahse chumi tum pawh chuan Lalpa leh a hunah tak ka pe lo va ka thiam lo a ni, tlin loh chu zahthlak dawn lutuk, KTP ka tel tawh in ka la tlin vek. Ka ti rawngbawlna hei OP nen kan han nei hlauhawm crusade i inah khan sangkhat zahnih vel chiah ka nei ka pa ka dil chuan Krista tlawm dawn si ka unaute ka dil chuan ka ti engtin nge home crusade kan han kal a nia hei in hre vek a home crusade ah te chuan zep thuam lo lawmman te kan dawng thin rawngbawltu sangkhat te sanghnih te than tih ang ten min pe thin duh lo pawh ni la min pe lui thin ni. Hemi zan ber kher kha Sangli min han pe chu aw pi ka hrilh duh der si lo a, ka lawm bawk sia, kan pe full chu ka nei leh chuang lo mahse tikhan i rinna na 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 chu Lalpana rulna min pe thin. Tah chuan pawisa hian ka ui lo va, i ka neih vang a ni miah lo, chu hna ka neih miah lo lai pawn chu i sikhar man ai khan dah la. I Jio recharge man ai e Jio chu ti lovang i mamawh dah tha lo leh mai rawh. I sikhar man, i tuibur man, i sahdah man ka cheng nga in chu i i ni sawmthum chu za sawm nga lo ti nitin pawh za sawm nga in chu kum khat chu han ti teh engzat nge khatiang chiah khan tih la ring ka pe tlin Lalpan min pui dawn ti rawh. I tlin pap pap ang rinna in kha faith promise kha kan in bial ah lo mu in branch mual pho lo na chiah chiah te lo nia. Tikhan carpet lo leina te a lo tangkai a, naupang Sunday school ah engemaw mamawhna te. Chuvang chuan rinna in tun kumah sangkhat i tih chuan a tha reng kan chhungkaw dinhmun men a dik reng tho. Mahse Lalpa khian Lalpa khian a ti lo, sum chungchang na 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 chuan min fiah rawh u ti a lo. Fiah ngam sak sak a, chuvang chuan a tih vanga nuai thum te i lo ti ringawt ang e, chin ni lo lo kan inzirtir ang. Rul ngaihna vanga min rawn dil vel palh ang tih ka hlau, i ti nih kha. Chuvang chuan heti ka phak tawk, Lalpa i tiam anga zanga nih chuan nia inchhungkaw dinhmun i en anga i dinhmun a tha reng rilru thianghlimin. Mahse tlemin zangai tum khan zaruk ti rawh, lal a rulna pe dawn che. Sangkhat i lo tih chuan sangkhat za ti hram rawh. Sanghni tih chuan tikhan cheng za in pun hret hret rawh. A mak lutuk i peng a i tlin hunah chuan mak deuh deuhin i hriat lo atang hian Lalpan min lo rul reng. Ngati chu Kohhran hi Krista taksa a ni. A chhunga chengte i fel lo hle mai la, Lalpan a Kohhran hi hmangaih hrim hrim tho. Tah chuan malsawmna kan hmu let thin a, ui miah lovin i peng u. Kan khai khawm tawh nge rei tawh em ai, min sawm ta sa sa chu ka sawi teuh ang ka tia. Tah chuan ani kan lo theihnghilh palh ang tih ka hlau. Chuvang chuan tun kum 20 20 chu i pian thar kum, i piang thar lo ve ka ti miah lo. Mahse tun kum chu thlarau a pian thar kum lo ni rawh se. Chumi kum tah chuan sual sim pakhat pakhat a ziah chhuah ziak chhuak rawh. Mi rel hrat te, mi hruaitu te i lo rel thin te, emaw chhungkua in dik lohna te kha sim tur kha ziak thlap la tawngtai hne rawh. Tawngtaina nun Bible chhiar tam ni lovin nitin Bible ringtu kan nih chuan tah chuan Setana hian min hlau thin. A thuruk a awm Setana hnawh bona te. Lal Isuan Diabol kal rawh, kal bo rawh ti. I Pathian rawng chu bawl rawh tih hi chham ila Setana hi kan bulah tal ngam lo reh reng. Tiang te kha tiang thuruk i hriat dawn chuan Bible chhiar tam a ngai. Chu chu lo ti la, ti ngat ngat rawh, taimak chhuah rawh, ti hian lo in challenge rawh. A Muslim tlangval thin mah zawkin Kristian te awm dan tur min han zirtir a ni. A van tlawh, a van zahthlak e aw tiin. Chu chu ka ka hmangaih vang che u ni a, he ram hi ka hmangaih ve, ka seilenna ka farnu a ni. Ram dang kalna tur ka nei bik chuang lo. Ka hming pawh enge mawle Zothanpuia alawm le mawle. A thuruk a awm Setana hnawh bona te, Lal Isuan Diabol kal rawh, kal bo rawh ti. I Pathian rawng chu bawl rawh tih hi chham ila Setana hi kan bulah tal ngam lo reh reng. Tiang te kha tiang thuruk i hriat dawn chuan Bible chhiar tam a ngai. Chu chu lo ti la, ti ngat ngat rawh, taimak chhuah rawh, ti hian lo in challenge rawh. A Muslim tlangval thin mah zawkin Kristian te awm dan tur min han zirtir a ni. A van tlawh, a van zahthlak e aw tiin. Chu chu ka ka hmangaih vang che u ni a, he ram hi ka hmangaih ve, ka seilenna ka farnu a ni. Ram dang kalna tur ka nei bik chuang lo. Ka hming pawh enge mawle Zothanpuia alawm le mawle. Chuvang chuan i pakhat chuti chuan ka ti chiah a, i thlarau a pian tharna a rawn thleng a, tikhan sual huatna te a rawn thleng a, te kan chhungkua kan hlim. Engkimah hian harsatna tam tak beihna te, dawta inpuhna te, a insawiselna te ka tawng ka tawk ve thin. Mahse chutah pawh chuan Lalpa aw ka ka dik a, ka kal zel dawn ka ka ti mai a tikhan min tantu 2000 hi lo dah ta tho. Tiang chiah khan i Lalpa nena i len dun kum lo ni rawh se. I faith promise pawh a lo pun kum ni rawh se. Lalpan a rul leh vek dawn si che a, a thu kan awih po leh a duh dana kan awm po leh kan duh zawng kan thinlunga kan lo suang tuah ve te hi mitin a pe ve tak tak ang chu chutiang Pathian nung kan biak zia chu lo hre ve tawh rawh. Lalpan ka thusawi kan zavai tan mal min sawp sak rawh se.